Michael chu company du dan ang ngein sona a atang ta ti bek mahon le belik tang ve in mel riat dang pakhat ma anei lo sona tan in hi boi to in tan in chunga veng tu pakhat ma an om lo wa sarkarin enga ma a angai to lo misual uchuak milhau om tak tak thu som pek bo chenon on ho rual om khom na tan in ania tan in chunga chuan smuggler ro thap le sual la chero chuan ro relin tang zinga boina nei an om chuan rk in pe in thirak thlengin anin sul mai thin ole video hi lo like la channel ila subscribe lo chuan khonga in lo subscribe ve la video hi min lo share sakin comment lama kan ngai dan kan soi thin don ania a chak chak din chan na mun ania politician bel riat nei that pon om ziah pakhat ma anei lo tharui nga lo tan chuan chok ngei ani maya belikate ang tan phei chuan ti ngai na a om hlol lo ti bek ero sual viau ma sela a fing ve tlata hre om lutuk lovin a khosa thei mai Lincoln chuan Michael alak chu dan tur angai tu ve renga ni ma sela ti thei em anei tam big lo LJ le sarai chu company lamin an kidnapa sona tan in chunga tang mek James Whistler chu Michaelan atlan chu pui ani lo chuan a mangai sarai le LJ an that don ani Gretchen Morgan chuan sarai le LJ rengin engkim boi pui tu ania Lincoln dor tu ber po ani sona lu thar ho chu la chero ma in lanin anjinga pakhat chuan la chero a hlau lutuk chu zun a che pha hiala la chero thinrim chuan a beng nge ni ma sela Michael lo in rol vatin thilpoi ero a thenglem lo sona atangin tuma an la tlan chuak ngai lova anjinga pakhat chu tlan chuak tumin ka tho chuan eng thudang ma soi set lo chuan an ka plum ngal mi mai tlan chuak chu hupur om tak turani ti bek visual fing vervek chuan adam ko chua theinan la chero thazar nuaya atlulu thuaya he visual fing vervek hi chu planet danga thlathum po han khosa sela adam ko chuak thei tho hian ka ring thin ani belik chuan ti du dana aturna sa hle maya zangkhua abungbu ani ber kan chunga thilthleng turte hi kan va hrelo thin tak em belik chu ek pai tuwa mangin ni kha chu bang phena biru pakhat hian lo pia in insual turte ipteya lekha da sakturin alo ngena sajusa alo pebok bang phena biru chu tudang ni lovin James Michaelan atlan chu pui tur chu ania abiruk na chan chu Panama a mithil ti thei tak mayor borsa papa bara thatin James si tu pon thatsela athatu chu sona atranga chuakin azalen theidona atan chuan biruk angai viau ani semi chu sona a insul thiam berni in la chero kai zaveng turin omle tharui nga ania nikhat chu tang pakhat nenin ti buain anem thluwa van doi thak tak main an tui in tur nei chun abopal hlo tuya wang chuan sona atang thren khat an helpha nge ani Sophia lo langin James abial nu ania ruang chu lo dapin abial pa le kha chu a muwa James aladam ti a hrethei thin Lincoln chuan Michael chu rongkanin sarai le LJ kidnap an ni thule James atlan chu puyani lo chuan an tha tu thu aron rila Michael chu atlan chu le nge angai mel belik kam tam luata James omna chu an reveka zalen na du in tha antum sup mai Alex pon azalen na tur ti hria in tha atum ve a athat ani vai chuan azalen pha don ani Michael chuan belika chu bia in James omna chu midang a hril nual ti a hretheya James tlan chu pui angai si James anuna chan tur chuan tui pipe bol lo ina no chu siam that angai ti hria in a siam thathuaya ti chuan James anuna chu a chan thei hra mani James chuan ruang kal tlangin Sophie chu a bezela Lincoln chuan lo en thla in James a lekhabute chu a chu sak bok a lekhabute a chuan emaw hi a chin chi trewa a omzia ero a hran lo belik chu Fernando chuan ron kanin abial nu Mary Cruz omna aron zota silaya tinin a soilo chuan ka hlum mai po a poisa to lo belik chuan a hren be lo thu le a chu ringot thu alo hrila Fernando thaphan na po are pha ta Michael chuan sarai le LJ chu an ladam nge yamti an thalak adila sarai thalak chu Lincoln chuan pe in chanchin bu akenga
akut chuan emaw kokin sarai chuan hril tum anei nge mai nima sela ziak chu atiat dawa wangin Michael chuan a soi tum a hre thei lo Fernando le Lincoln chu in mu in Fernando chuan puina adila Lincoln chuan a pui thei bik lo in how boyin Fernando chuan Michael at tlan chu tum na chu pui atum ve ta zok ani tanina chuan la chero an cell phone kolin du in pon lam a be thei renga Michael chuan a phone man ruk sak ngei po atum James le abiel nu chu in mu in Sophie chuan Lincoln an ale khabu alak sak thu an rila James ngai dan ani lo hle Michael chuan la chero phone chu mangru in sarai nen anin bia Michael chuan sarai omna tur angvel chu a hre chuak thei Lincoln chu hril vatin Lincoln chuan chan chu tumin apan vata LJ chu a munge mai nima sela an mani reng tu te chuan thir chuak nga lin an tlan chu puya Lincoln chuan chan tum viau ma se a chan thei bik lo la chero chuan a phone chu lo mangru tu an om ti hria in Michael a ring hlel nga la nima sela Michael hi a khoi rum du bik lo tlan chu tumna anei ve anima na ti bek chu akut bula wangin an musik khop maya semi pei chuan an thil ei bang anoi bak ei tir a phal der lo ma se a fingzok na ti bek hi achunga om hun ala nei nge yang Lincoln an sarai le LJ a chan chu atuma wang chuan warning nan grechani chuan sarai thatin alu atan saka Lincoln chu thonin Lincoln ngai a thalo takzet sarai po an tha du chuan LJ po an that re don lo ti a hreve ani engtin nge anaw mai kala hne na a hril ta kang le avan hupur om te renge Michael ata chuan tlan chu tumna chu an tran to a jail thlan lai pa puina chu mamo in thirlen jail an hung na chu ruang troi mana chemicala kap turin an mamo bok pon lama thlan lai pa chu lo tham an tum don ani Alexu damdoi mo matanga kai sangin heroin na khoi ta zeu mai Gretchen le Lincoln chuan thlan lai pa chu tham an tuma nima sela lo du lowin Gretchen chuan thatin a aya Fernando chu a thok mak mai tuna chuan an kong a ol sam sotang le Michael le James chuan ga duty te en thla in tlan chu an tum viau thil thleng thei zong an ngai tu nu in zan a in chhun kho eng laia tlan chu an tan a thazok don ni in an hre thei ta ani ti chuan Lincoln le Sophie po anin nel to khop maya Michael te an ron chu vela an man tur oxygen ken chu tuipui kama lo phomin an tlan chuak ani nga chuan ruwa manna an nei fel kher mai ti bek po la chero dam doi vor tu atrangin adin mun asiam thazo ve zel ani ti chuan gat an en thak tak renga chuan ni in a en khal hun le a hoison hun hre thein Michael le James chu tlan chuak theidin muna an ding ta Alexu a hnuaya thok thin pakhat chuan ron mu in US lama transfer ani theinan ma alak thu aron hrila ko turin Alexi an hroi chuak don ani Lincoln chuan Michael chu ron mu in sarai thi thu a hrilta Michael chu abing mupa a kho mu atoi tup mai abe se ngai lo chiat to thu a hreta Michael chu thinrim takin sona a aluta James wanga thi ani ti hria in phubalak duna in akhat ve tlat Sophie puina in towar pakhat zoka duty gat pakhat chu coffee in zo lowin amu hilta Sophie te hian an try ruyani gat pakhat zok chu rangwa in ron en khalin a kho hoina a thlaka Michael chuan James RK pe in insual tur angalangin tang dang an puma an boilai tak chuan tlan chu an tumta nima sela an beisei angin thil a thleng tlat lo chhum ron zingin gat chuan a kho hoi a thlak don ti hria in rang takin an lut le nga la an lut felti a chuan an oi thlak na chu gat pakhat chuan mu in tlan chu tum an omti an thre theita ti chuan jail chu an lu chu awata tlan chu tum na sel chu la chero naw pakhat sel ni in ga tho chuan an kaplum mak mai in hriat thiam na chu nei lo takan ni Lincoln po afapa le James in thleng na mun tura lo omin Gretcheni aman vea LJ asilain an tin bok nima sela afapa angai tu ema wangin Gretcheni chu choin LJ chu a chan theile talo la chero chuan Michael chu bufalin tlan chu an tumti a hre thei to a an zinga telve a beise yani la chero an tho pui chuan an kong a ol sam sot nge yang nima sela misual torot anisia Michael hian Fox River atangin misual tak tlan chu pui to in
misual hruai chua hi aduk to bik lo Grichani chuan James ron mu in tlan chua chu aboi thlaka company lam an man mo to si chuwang chuan ngai tu na thar kan nei angai helicopter mang pon kan ron la chuak mai thei che lo in pe reng ro karon thrit le ang che ti in thu aron hrila somna atang zinga no pang ber Luis Michael atir ka chu apa in ron kan donin nal takin a in thuama Michael hi tlan chu atum ti hria in an zinga telve turin adil ve na sa hle General chuan Grichani mu in James an lak chu har ema wangin warning aron pe ya General aman mo to takzet Morgani chuan James su mungalin helicopter manga an ron roi tur thu hrilin a hun le alo omna tur mun a hril ngal bok la chero chu an zinga telve to in arum noya tanela tanga tlan chu an tumta a James chuan lam siamin mun chepa a om theilo thu hrilin boruak thoveng dong turin in chunglama a chuak chawa company an ron cheta ga tho chu ron kapin sona tan in an ron run ani ber mai Michael chuan James atlan chuak ani chuan LJ anun na ader thong ti hria in tan alo tum ve bok James oilai chu zuanin tlak pui atum ange chuan an tladun ti chuan James roi chu an tum na chu an hlo chamta ani sona enkol tu sipai ho tu lu general chuan Michael le James chu dopin helicopter chu turon tirnge ti in an zota achan chu midang rin hel tur an om chuang lo ema nima sela Michael te chu trong chuak du lovin hot boxa anda a trong chuak lo ani chuan thi pak ma bak anei lo Alex po chu ko turin a chuaka nima sela damdoi rui tur a om mai lo awangin vache buai vekin sona abok chuan da lu le tumin an ron kir le Michael chuan kongdang anei chuang lo ni a hria in LJ an kidnap dan le James tlan chua pui tura an ti dan zong zong chu general ne na soin a in puang veka Grichani chanchin po hrilin Jameson a hriat chen thu an hrila James su dopin a in puang ve bok Grichani chu general le anau ten an man ngal thuaya Morgani chuan LJ an hrena hmuna chuan hruain ma se Grichani chu mei chena ran alo ni hau lo in suala thiamin silai man po thiam takani general le anau te chu bei thutin athat fai tavek mai Alex po lokir le to in adam doi ti chakna khan a thring le ta Oscar atha atrangin mangchia in ati boy thina chuwang chuan damdoi mum ein edik anita kha ania damdoi an ngei chu atal boina sa ve khop mai damdoi hi chu rui hlodang angani lo wangin ti chin lo hi a him berer mai ilo ti chin to ani po in sim theyani ti hre in simitum don ye ti hi kan del zuayange ti bek chuan a hre omna chok atuma nima se Alex chuan lo narin ngei atum khop mai semi chuan Michael ale atriante American ho chu angai theilo tran khop maya la chero chuan engkim a hril si lowa semi chu a heltran ani ber mai ti chuan semi chuan Michael atele la chero chu tlan chu an tum ti a hre theita thin rim takani Michael chuan bumin a avet vet poka leichu ron chim thutin semi chu a chil luma a thiante po chu la chero an akap hlum vek ani belik le ti bek po chu la chero hne na kir le in semi om to lo boka Michael te ho nen zalen takin an tlan chu na tur an lai ho to don ani Fernando le Lincoln chu Grichani naw pakhat om lain anin hnial fiama chu Grichani chuan lo mang tangkai vatin Fernando chu poisa pe in tho puya asoma Lincoln chu a en thla anga Grichani hena a report zelang ma se Fernando te hian an bumlek chulo ni in Michael chuan Luis subia in tlan chereng renga hun man hre om zia te a hrila ni ma sela Luis chuan sona om ai chuan a zia zok ti in a hnial ve bok an ko hreu chu ru aron surin Michael ate an boita an tum ai ma a tlan chu an ngai mel tlat Grichani chuan Sophie chu manin Michael ate unawin an rin hel lo nan anin karbo rok chia ti re nan a soisa a Lincoln chuan a chan thei bik lo James de Michael chu va mu in sana apea James hian ani na dik tak thupin sangaman tu satia mai anga a in soya Michael ero chuan a ring ran lo Fernando chu gadzinga pakhat chuan a background lo chui chiangin fa enkol na lama dam bo che in man thei alo ni reng maya ani na pa ngai po tang tlan chuak wanted ni in ani na lem a identity thara po zel tang tur tho alo ni le a
van doi ngat takani ti chuan Michael ate ho chu tlan chu an tumta an tlan chu adona eng aron thim dona la taka tlan nan second song panga an nei dona ni chungte awang chuan la chero ti bek le belik chuan akal masa a tran tumin James mangin Michael an vawa Michael chuan lorem ti in Louis po kha hruai atuma an vain mi pasari an tlan chuak don ni in alang Lincoln chuan bus hijacking sona pek na electric ban chu bus mang chuan chak takatlanin asu chiat tapmi maile power supply chu topin backup generator nun ma in second song panga vel an nei la chero ti bek le belik chu an tlan chuak ngal thuaya hungpon lampana an tlan lai chuan reilowa eng aron omle ngal an be sei ai athim reilo dai ga tho chuan ding turati in la chero atlan luya an kap thal top mai ga tho chuan man le ngalin an boi vut lai chuan Michael James Alex de Louis de an lo tlan chuak ve bok Michael a ruah man na hi a fingin a fuk tak zet misual torot la chero le ti bek chu tlan chuak pui a lo tum reng lo Michael ate chu tlan zelin tui pui kam an thlenga Michael ate le Lincoln chu in mu in tui pui chu lilu in thui tok an leu nuwa Fernando chuan longin aron hruai don ani ti chuan an tumram chu an thlenga nimbasila Fernando chu aron lang mai lo sona lamah khan an reng dai isia an boina avathua ni tak em Lincoln khan an ruah man na chu Louis pa lo hrilin an long man tur a chu mai lo awangin Lincoln a location peka chuan aron kal ris lol maya an van nei na akal tuang tlat ti chuan tui pui sangha chowa chang mai tur ho tang tlan chuak ho chu chan him anita ani Michael ate chu maktak mai in grichani te chuan an ron hungal thuaya James sana an pek awang khan an lo chui thei reng chuni in ni masila Lincoln hi car khal thiam tak ni in an phathei bik lo warehouse pakhat James le LJ adin thlengna hmun tur Lincoln adu thu sam chu thlengin James atlan chuak zui Michael ate unaw an boi tak zet mahon chu Lincoln an tha atuma achan chu apa atha wangani ni mase mahon po atlan chuak man tho ti bek chuan James a lekha bu chu mu in a chhar thuaya poimona engemaw tal ala nei nge a ring ti bek chu an dop na sa khopa ni masela hriat anei tlem em boxia wa nei thak takin Fernando an chuat tur chu mu fu in so pa son engkim a hrevek ti in ga tho a hrila Fernando chu an man le pha don ta ani Fernando chu an han chui chianga America most wanted ani ti an hre chuaka a boina a zual zel mai Michael le Lincoln chuan James mu in an man le ta a tuna chuan an thin a save ta phat ani Lincoln chuan museum a in thlengang uti in an hrila museum a chuan an in thleng don ta ani an in thleng fela Sophie chuan James a ring to lo Michael chuan an din muna thalo ti hria in misual ho chuan tha an tum ngei po a ringa museum a thilruk tum agin dar thalang atike a alam ri in an vain an chuak ho don ta an boi nak naka grechani chuan an naw pakhat silai me po tirin Sophie an ka fuwa Lincoln chuan a boi pui ngal vat ti bek chuan la chero chu bumin dollar singa alak lu tira ga tham tum anga insoin abuma la chero chu poisak na le dim na tel hau lovin ti bek chuan a that le tapmi mai belik lo lau chu a khur dur theyani Fernando chu Michael a omna zotin an dop na sakhop maya ma se thinrin om Fernando chuan engma a soi du lo Michael a khol tura an ti po in a khol du der lo ani Alex chuan James lo ngakin grechani nen an ron buwa thil tum an neya eng chi nge an ti don hriat alani lo Louis pon an chena mun thleng to in chung kwa in an lim khop maya jail tang zet zong anuam lo ani ang chu an chak thei mai Michael chuan sarai phubalak ngei tumin grechani zon atuma James a apartment a kalin hu chuina atrana sarai phuba chu lak ngei atum ve ani